Umm khaile hei tun tuma video ka rawn siam tur hi youtube lamah te pawh channel dangah te pawh kan lo hmuh fur ka ring tawh a kan lo view deuh theuh tawh ka ring a tun tuma ka rawn notice tur lai hi a dang deuh hret ang a hei Lalchawisanga ih bengvarna hian a rawn post a hetah hianin Lalchawisanga Hlawncheu kum 36 sangau 4 chu thi a hmu a ni. Hemi hi Guwahati Railway rail station atanga chin hriat loha bo boral mi thihna hial tawk a ni. Chu chu ka rawn notice lai teh chu hetah pawh hianin an rawn ziak tho a. Guwahati rail station ah khuanin mi Mizo an bo hian an thi ngei ngei tih hi hemi hi a hma pawh khanin khu lampang atanga rawn haw tur Guwahati rail station atanga rawn haw tur bo a chin hriat loh chhung tena an phone pawh a phone hlei thei tawh si lo a switch off a ti emaw umm khatiang kha a hma pawn kan hre tawh kan hre tawh tlang a kan hre tlang vek tawng a an chhung ten an a hmain an phone thei reng a khumi rail station bulah khuanin ih an switch off tiin. an chhungte hian report na ah khanin an rawn sawi thin a ni. Tichuan chumi hnuah a thih thu tikhan an hre leh a, khatiang kha eng nge maw awmzia nen ngawt tih kha rilruah hianin aaa a ngaihtuah loh theih thin lo a, hetah pawh hianin Gauhati rail station ah Mizo an bo hian an thi ngei ngei mai a, Mizoram rel a luhna a la rei si lo, mibo an awmin an thi ngei ngei bawk si a, zin chhuah dawn pawn mahni mahniin zin a him dawn lo tih hi hei a rawn a rawn post a, hei hi a dik khawp mai, a him lo riau mai ni, hetlai te hi heti lai te hi eng nge an thih chhan Mizo rawn haw tur khan a zir lo nge? Chutih rual chuan vai sual tak tak ah te khanin Mizo hi min hawtu deuh maw? Mizo hi min hawtu deuh mai te hi an awm emaw ni le? An awm emaw ni tih tur khawp khanin hei boruak hi a rawn awm thin a, a buaithlak a ni. Ih bengvarna lampang hi kan chhiar anga tunah hianin bengvarna hi a rawn post dan hian ni 16 thla 12 sang 25 zan dar ruk leh chanve Zan daruk leh mi 30 vela Guwahati rail station atanga chin hriat loh a bo a, Lalchawisanga bo Lalchawisanga Hlawncheu kum 36 Sangau Fort chu thi a hmu a ni a rawn ti a ni. Ih a hma pawh khan kha nichin a tuna ka rawn sawi zawh deuh chauh kha a ni a, ih a hming kha ka chiang tawh lem lo a, kha te pawh kha khu lampanga rail station ti khan an bulah khanin a thleng a ni. Umm a hmain a inbia a an chhungten an pawh a inbe reng. Amaherawhchu rail station a thlen chiah khanin a biak theih loh a switch off a an ti a tikhanin an chhungten an ngaihven reng an ngaihven ru reng a chumi hnuah thi in hmu a ni tih kha kan hre leh tlat mai zel a hei hi ih a zia lo khawp mai a. Umm thu lakna hi tar a tar lan danin Lalchawisanga ruang hi nimin ni 22 thla 12 sang ni 25 chawhnu dar khat leh 55 vel khan eh Thakurkuri umm Thakurkuri leh Panbari inkar rel kawng bulah hmu a ni. A kut chu hruia phuar niin a lu ah hliam nasa tak a tuar a, a rapthlak thei khawp mai a ti ang hi maw? A rapthlak a ni. Assam Police ten tul ang te a tul ang te an buaipui. Lalchawisanga hi a hnathawhna Mumbai atangin Christmas hmang turin a rawn haw a, Guwahati rail station ah zan dar bula chanve vela thil thil lei tura a kal chu chin hriat zui a ni lo. A naute nupa a chanchin ngaihvenin Guwahati an kal a, nimin khan a ruang hmu a ni ta a ni. A mak ti rah u. A mak kan ti ve viau lo maw hei hi maw? Mak tak a ni. Engati nge ih hmun dang atangin him takin an rawn haw a, Mizoram rawn hawn tum a. Mizoramah eng ang e e eng nge eng ang subject pawhin rawn hawn tum ang maw? Chhungkaw thil ah pawh subject hrang hrang a rawn haw tumna kha a awm ang. Khatiang khanin Guwahati rail station ah khuanin engati nge aw vai ho ah pawh hianin Mizo hi min hawtu an awm deuh nge? Khatiang kha a ngaihtuah chhuah loh theih lo a ni. A mak khawp mai. Chutih rual chuanin keimahni mihring hianin Mizo te hianin zir lohna lai kan nei nge, thil tih dik lohna lai kan ngei kan nei nge tih te kha. Hriat a har a nia hetiang hi maw? A mak khawp mai, mak tak a ni. Heti laia min ka rilru a rawn khawihtu deuh mai chu Nichina a hmasa ber ka rawn sawi kha Guwahati rail station ah Mizo an bo hian umm Guwahati rail station ah Mizo an bo hian an thi ngei ngei mai a a rawn tih hi a tlangpuiin Guwahati a rail station a mi bo chin hriat loh a kan eng nge kan lo hriat ruk maw? A tlangpuiin social media te chuanin kan lo la hre ih lem lo thei chutih rual chuan hetianga an an chhungtena an phone hlei theih si tawh loh maw khatianga chumi hnua boral ta nunna chan ta hi a hmasa pawh khan an awm tho a hemi tak te hi ka notice lai chu a ni ih an uiawm an khawngaih thlak a mak a ni a mak a ni tih mai loh hi chu sawi dan a Sawi dan thiam har khawp mai a. Mizoram rel a luhna a la rei si lo a, mahni lawkah umm mahni lawk ti mai ang aw, a la rei lo a ni. Mi bo an awmin an thi ngei ngei si a, thi ngei ngei an awm tlat mai a ni ti hianin a ma khawp mai. Hei hi ih keini Mizo te hian nge Mizoram atang hian keini Mizo te hian nge khu lampang hnathawktute atang khuanin eng emaw thil pawimawh tak mai ih inhriatpuina leh thil tih tur te hi tih ngai te hi a awm a awm emaw ni chu tih tur ang khawp khanin hetiang boruak tha lo boruak chhe tak mai thihna hial thleng zel hi a awm tlat mai a hemi hi a mak a ni tichuanin heti laia comment a a rawn ziah hi Aizawl to Guwahati train rail service chinah mi pathum an tual thi tawh niin a lang eng nge Mizo thiam loh nge vai a rawn ti hi hei hi rilru a awm bawk a mak khawp mai. An rawn haw a, eh hmun hrang hrang atangin an rawn haw a ni. Sipai a then chu sipai army lampang te pawh niin ka hria a. Tluang takin an rawn haw a, an post atangin khumi Gauhati tang bawk khuanin thiin an hmu tih kha a ni leh zel tlat mai a. Heti lai tak te hi eng nge ni a chhan ni ang? Eng nge heti anga thihna hi engvanga rawn thleng thin nge? Hei tunah pawh hianin tuna kan sawi mek. Kut phuar, an phuar bet ni awm tak a ni a, umm an phuar bet a, an phuar beh hnuah ti hianin thiin an hmu a, ruang chhar a ni tlat mai a. A unaute pawn an va zawng a tikhan police an report a, mahse an hmuh meuh chuanin tikhan thiin awm tlat mai a ni. A mak a nia. Hei hi ngaihtuah tham fe a ni. Tute chungah pawh tla thei, awm thei, tawng vek thei kan ni. Vairam a nia, Vairamah hianin nun pawh hian zir viau pawh ni sela, Mizoram chhung a ni tawh lo a, India ram chhung mah ni sela, umm India ram chhung mah ni sela Mizoram a ni tawh lo a, Vairam Thenkhat chu misual tak tak over khawpa misual tak tak te pawh an awm khatiang kha a ni. Hei tunah pawh hianin eh Lalchawisangah hianin tawh sual a tawk chiang takin tawh sual a tawk a ni. Hemi tawh sual a tawh hi a thinrim thlak ngawih ngawih mai a ni umm a thinrim thlak tawp mai a ni ih Lalchawisanga hlawn cheu kum 36 mi lek a ni leh nghal a hei. A la naupang si a, a naupang khawp mai. Chutih rual chuan tikhan tawhsawl a tawk a, kutah a kut a kut velah te pawh tikhan phuar beh te pawh a lo ni zui a, a kutah chauh lo pawh ih a taksa te pawh hrui a han phuar behna te pawh a awm viau ka ring. Chu chu mihring eh zel dinna a ni tawh. Chutih rual chuanin an nunna an laksak zel hi Eng nge mawni a chhan ni ang aw? Umm, Mizo hi min hawtu an awm em ni? Khu lamah khu lampang vai ho khuan, khu lampang vai mi thenkhat khuan Mizo hi an hua em ni? Khatiang kha rilru ah awm lo thei lo a ni. Chuvang chuanin tuna Lalchawisanga Lawncheu te pawh hi ih ka khawngaih khawp mai. A rap thlak em mai. An sawi sa dawn, an sawi sa hlum dawn tih kha a chiang reng a. Ih kutin an kutah a hruiin an phuar a tikhanin phuarna an hmu a, thiin an dah a. A chhungten a chhungte ni lem lo pawh lo ni ta se la, ih a chhungte pawhin ni ta se la. Thi a an hmu a, ruang an chhar hrim hrim kha ih a pawi tak zet a ni. A pawi khawp mai hei hi chu maw. Lalchawisanga Hlawncheu kum 36 a chhungte pawh kan tawrhpui tak zet zet a. Khu lampang, Vairam lampang, umm, state dang a nih tawh avangin fimkhur hi a ngai khawp mai a. Chutih rual chuan hei tuna result chanchin tha lo kan hriat atang hian fimkhur sian a har a ni tih kha a hriat bawk a ni. Chuvang chuanin ih tute pawh umm Mizo Mizorama awm zawng zawng Mizo te hi khu lampang state danga ih kan lo zin a nih pawhin theih tawp chhuahin i fimkhur tlang ang u tih kha umm ka rawn sawi ni leh rawh se.